July ni 28, Mipa, hmeichhia, naupang mawhphurtu an ni theuh. Tichuan, talent nga dawngtu a lo kal a, talent nga dang a rawn keng a, Ka pu nangin talent nga mi kawl tir kha, enteh talent nga dang ka dek chhuak e, a ti a. A pu chuan a hnenah, Bawih tha leh rinawm i ti tha e. Tlem te chungah i rinawm a, tam tak chungah ka awm tir ang che. I pu lawmna lut rawh, a ti a. Mathai bung 25, chang 20 21. Talent tehkhin thu kha fimkhur leh nasa taka tawngtaina nena zir thin tur a ni a. Mitin, hmeichhia leh naupang chenin mimal nunah bela chik taka ngaihtuah theuh tur a ni. Pathianin talent a pek cheu ang zia zelin tih tur leh mawhphurhna chu bel in ni a. Krista zuitu tinte chuan thil pek eng emaw bik tak an dawng theuh a, chumi hman tangkai kawngah chuan Pathian chungah maw an phur theuh bawk. Mi tam tak chuan Krista rawngbâwl nana an hman loh thuah chhuan lam an siam a, chu chu mi dangte chu nasa zawka thuam leh remchanna nasa zawk nia an hriat vang a ni. Talent eng emaw bik deuh tak dawngte chauhin Pathian rawngbâwl nana hmang thianghlim tura ngiat angin an ngai a. An ngaihdan chuan duhsakna dawng bik deuh thenkhat chauhin talent an dawng a, mi dangte chu chhawk an ni a, chuvang chuan an harsatna lo tawrhpui emaw lawmman dawng tura beih ve tura a inngai lo a ni. Mahse tehkhin thu kha chu chutiang a ni si lo. Inneitupa in a chhiahhlawh te a koh khan mitin hnenah hnathawh tur a pe theuh a nih kha. Pathian chhungkaw pumpui hian Lalpa sum hman danah mawh an phur tlang theuh a, mimal tin hi a hnuai ber atanga a ropui ber leh sang ber thlengin theihna eng emaw pek Pathian hmaa mawhphurtu vek an ni. An talent dawn a tlem emaw a tam emaw pawh ni se, an Lalpa tana mawhphurtu an ni theuh. Thlarau lamah te, rilru leh taksa, huhang awmna hmun, thil neih duhna te leh lainatna te vai hian talent hlu tak Kristan a thih sak te chhandam an nih theih nana an hotupa tana hman tur a ni vek. He malsawmna hrethiam hi an va tlem si em? Khawvelah hian mahni talent dawn hmasawnpui tum, an tangkaina tihpun tum an va tlem em? Hotupa chuan mitin hnenah an thawh tur tawk hna a pe theuh a, chu chu an theihna mil tawk zelin a ni. Pathianin mitin hi a grape huana thawktu ni theuh turin a ngiat a, in kut a dah chin hna chu thawk a, rinawm taka hlen tur in ni.